lal Davida chuan mihring te hian Hashem pathian kan hai thena tur le aman min hai thena tur chuan kan mihring puite zinga kanom danin azer le zilovin thui tak aril thu he tehillim mang hian min hril tehillim tetwap sam som pangana Davida fakna hlapo Hashem iponina chuan tungai lo mi khualanga itlang thingle ma chuan tungai lo chengang soisel bawa kala digle fel taka tia aril ruwa thu tak tak soimi chu aleya mi rel ngai lova a thian chunga po thil thalo ti ngai lova aveng te ming po sei chengai lo mi chu amit menga mi sok sol tan har thina Hashem chi tu te ro choi mo thina mani tana poi thei tur po chichama tem to chu ti danglam ngai lova apung uma aṭanga puk tir ngai lova athiam zok thiam lo chan tir na tura thamna po langai lo mi chu chutiang mi chu entika ma anging lawang